Rem lo ṭan dawn ila, hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Korinth thawn hnih bungkua chang sarihna aṭangin, Mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh ang ngaia pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe ṭheuh rawh se. Pathian chuan hlim taka petu a ni, a hmangaih ni. I lo ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, zaninah Kristian ṭhalai pawl te kan inkhawm zawh tawh hnuin Durtlang Branch leh Venglai Branch te helai hmunah intawhkhawmna hun ṭha min siam sak a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zaninah kan hun hman tur zawng zawngah i mi awmpuina leh i kaihhruaina kan dil e, Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei zaninah kan nu leh pa te tila kan sawi sual awm lo ve, Durtlang Branch lam atanga kan OB te leh hruaitu te tin member duhawm tak tak te zaninah helai hmunah Venglai Branch ah keini ang veng ah in rawn kal hi kan lawm em em a, tin hei kut ruakin in rawn kal lo a ni tih kan han hriat te phei chuan kan lawm leh zual a ni. Chuvang chuanin zainah hianin Durtlang Branch chungah lawmthu kan sawi a. Thu tam kan sawi tawh lo mai a, tunah chuanin Durtlang Branch Leader Bill Ruatsanga inhmang turin min sawm ang. Kristian Thalai Pawl Durtlang Venglai Branch te Durtlang Venglai Branch Church hnuaiah an lo ding a, a lawmawm khawp mai a, ni riat thla khat 2024 tiin bial KTP ah report an rawn pe a, chu chu Central KTP ah pawh report pek nghal niin registration fee cheng 50 nen vawiinah khan an ti fel a, tichuan Central KTP ah pawh tunah hian chhinchhiah nghal kan ni tih kha inhre ta ila. Tichuan, hei kan indan hun in kan indan hunin a zir lo deuh nge kar leh maiah KTP Bial Conference an lo thleng dawn ta reng mai a, chumi chungchang te pawh chu tunkar Bial KTP Committee chuan a la ngaihtuah anga he Bial Conference ah hian Palai rawn inruat ru a ti dawn nge agenda rawn ngaihtuah ve rawh u tih te, OB nominate rawn siam ve rawh u, zaipawl in rawn nei dawn em, nei thei dawn em tih te kha zawng zawng branch dangina nei tura kan inruat tawh kha kan tih theih awm tawk leh kan tih tur ang chi te a la rawn rel tura ngai ila chungte pawh chu kan tih thei dawn nih chuan a rang lama kan bawh zui te pawh a ngai dawn ni tih kha kan inchah lawk. Ni ta se la, tichuan Branch KTP Lungtlang atang hian in dang an awm lohna a lo pian lohna reng tawh khawp mai a, chu chu zaninah pawh biakin lamah pawh kan sawi lang tawh bawk a, keini hi kan van nei khawp mai a, tiang chuan kan KTP a Active member kan nih laia keimahni atanga branch in dang in dang an an awm thei kan an hmu thei hi a lawmawm a, tin han din thar takah chuan mamawh hrang hrang in nei dawn tih kha a mimal tak pawhin ka rilru a awmna reng tawh a, chu chu hun rei tak chhung kha ka lo vei tawh a, amaherawhchu tih viau leh hma lak viau theih kha a ni lo vangin hei mahni pawh vawi hnih inkhawmna hnu zawh Ah eh bul tanna tur leh thil tul hrang hrang ang pawh an inhlan thei dawn chauh a ni a, eh a tlai lutuk lo tura eh min lo ngaihsak hram ula eh theih anga ranga ngaihtuahna senga committee kaltlanga kan inrel hnuah zanin hi kan hman theih tawk a ni, hma theih tawk a ni tih kha min lo hriatsak ta ula. Tichuan a bul tanna rapa kan inti thei lo kha inhriatthiamna hian an dil a ni. Tichuan hei zanah hian mamawh tur hrang hrang te kan han ngaihtuah atangin zai hruaina tur keyboard te tingtang leh a hun chhan te tin helaia active sound box monitor a hman tur te KTP flag te tin computer set printer nen an tih te microphone mamawh ang chi te tin handbook tul zual kan han tih a hei stapler gun leh A4 paper te kan han lei bawk a tin pawisa fai chumi atanga la bang ang remchang bul tanna tur kha awm thei tur ang kha kan ti tel dawn bawk a ni. Tichuan kan inngaihhruaina tur thil pek hi ti hian mi hrang hrang branch OB panga leh group leader paruk ten inhlan turin ruahmanna kan siam a, chu chu vawi khatah rualin kan inhlan vek theiin a rinawm lo a, chuvang chuan branch OB te hi rawn chhuak hmasa sela tlem a. A lian deuh hlek kha an duhsak deuh hlek bawk a, an ni hian an lan sela chuan Venglai Branch lam atangin a dawng tur mi panga kha rawn ding chhuak ve bawk ta la chuan a thil zel a dah that a remchang tur khan helaiah hian heti zawnga inhlan hian ti zawng inhmaichhan hian ding ila chuan inhlan that dawn nia. Dutlang Branch lam tan an OB te rawn chhuak sela chuan aw tunah hian guitar leh a stand an assistant leader in. Keyboard kan secretary sila. Computer khawl thluak nei a khawl a thluak bur ber CPU secretary sila. Thluak nei ve ve. Aw pu kual thang he tlangval ram lian a hnenah chi aw active sound box chuan pawisa fai leh catching team te hi kan ram treasurer in la ve a sela. Computer monitor dan turin tlangval Michael a fak zual a, group leader. A dawng tur kha tikhan au a inpawt khan leh chhuak vel a ni hriat a. Computer bungrua hrang hrang keyboard an tih leh UPS tih ang chi te dan turin tlangval a lawmawm a, group leader. Printer, thlalak print theihna colour printer a ni a, duh chuan photo paper ah nalh pangngai takin a chhuak ve thei a, chumi hlan tur chuan tlangval Rosangliana group leader bawk a chhuak ang. Microphone la hrilhna tur nei loin kan rawn hria a, microphone an ngaihtuah tel a, hlan turin tlangval Sinal Chhanhima hun a hre bawk. A pa pain a zang zang in dawn tir a, hmeichhia chhia mit mit in dawn tir a, a lang ropui hrim hrim e. Tin, tunah hian KTP handbook te, KTP inkaihhruaina bu panga leh stationery A4 paper an tih leh decoration a pawimawh em em station stapler gun dan turin Kula Rama chuan a group leader bawk a ni. Aw tih pawh an lam hawi lam a inang. khawp mai. A tawp berah hian inrinni atanga a put kual a put kual tawh keyboard stand tha chi dan turin Pu Sila Lungfima Khawvela an sawm ang. Tuna chhawp sa helai Kohhran pui lam ta aia tha hrep Aw tikhan kan thil ken te kan inhlan zo a, tichuan a zavai khan cheng nuai khat leh sing hnih man hu a ni a, kan thei tawk kan han tia kum bul sawi ang khan kan din thar hun in a zir lo deuh bawk nen Kan opening balance zawng zawng suk aw ruai khawpin helai mamawhna thlir leh a tulna ngaihtuah chung siin kan theih tawk nangmahni ngaihhluih nan leh bul lo tan chhun nan lawm takin kan hlan cheu ni tih kha min hriatsak ula kan duh a. Tin, a enkawl chungchangah pawh keini a kohhran Hlun zawk leh a branch lian zawk tena kan ti vel mai mai ang ni lo khan uluk taka team tawi taka lo enkawl chhunzawm a, tangkai thei ang ber a, a khawl tena daih chhung chhun hmang turin duhsakna kan hlan cheu ni. Chuan hei KTP General Conference kum a ni a, Ngopa chumi atan chuan kumin chhung chu a branch khat angin kan la kal lo thei turah kan ngai a. Bus kan hmang a nih pawn bus pakhat zawkah an flag, Butlang flag pakhat zawkah veng veng lai lampang flag ti khan an tar mai ang a, pakhat chauh hman nih chuan lehlam lehlamah tar mai ang tih chuan lovin kan ti tur kan ti ho turah kan ngai a, kumin chu ke in kal chho mai ang tia kan rel tak hlauh leh min kalpui peih em turah ngai la tichuan General Conference ah pawh Kan kal ho vek tura kan inngai ni tih kha committee kan lo sawi lawk bawk e, kan lawm e. Kan nu leh pa te nge nge zainah thil tha tak tak Venglai Branch te inpek avangin Durtlang Branch te chungah lawmthu thinlung takin kan sawi a, kan lawmzia hi thu hianin a hril cheng dawn lo a, chuvang chuanin kan lawm a ni tih kha min lo hriatsak turin Kan duh ni. Tin, heng zawng zawng min pekna zawng zawngah in thinlung min hawnna zawng zawngah lawmthu kan sawi a, Lalpana leh tam takin malsawm cheu rawh se. Zainah hian hun remchang kan la nghal mai ang a, heng kan bungraw thar te hi Pathian hnena min hlansak turin kan upa, aw, kan tual upa, kan kohhran atanga KTP-a venglai min present tu tual upa Lalhmangaiha min hlansak turin kan sawm nghal ania. Aw tawngtai an khat lek aw hei lawmawm khawp mai a, a kohhran ang zawng pawh kan lam kan mamawh em em a ni a, KTP keyboard te hei kan la kawl a leader te Pu Pek a an dil dawn a lo thu lo tawh ropui mai si a, Pu Ela te an han bia a, an nin hei a thei chung chu inkawl dawn ania tia, hei a hlui hing la chho ang a keini chuan a thar kha kan hmang dawn a ni. Chuan kha kan hruaitu te helaiah an mang ang ve em em a, KTP General Conference kum te a ni a, Chumiah chuan a lehkha em em ni lovin hei kan hruaitute bulah hian tawngkaiin kan sawi a, chungte pawh chu Durtlang Branch a lian zawk ten a te zawk te kepna rilru Branch Committee ina an nei kha a ropui kan ti a. Tin, i zanina hetiang boruak kan nei hi i min thlahthlam lo a ni tih kha a chiang khawp mai a, kan inpawh tlang zel ang a. Tin, rawngbawlnaah pawh bik bik ni lova eng emaw helaiah pawh nakinah inneih loh neih kan nei ve thut mai thei nia kha amah pawh khan inmamawh tawn a, inpawh inpawt tawn a, inlawm kang tawn thei tur pawh khan tumah kan neih kha lo u tawp tur vawn lo ta ila tih kha hei kan hruaitute pawh hi Experience nei lo hlim an nia, chungah chuan nakinah hei kan hruaitute pawina thin an hrilh khua dawngsawng thiam turin tlawm taka awm tur pawn kan duh a. Tin, hei zaninah kan. Kohhran Committee pui Pu Kel Thawmmawia ni hi ka lo sawm ve bawk a, helaia dawngsawng turin chungah chuan ni pahnih hi kan lo awm ve ran a, amaherawh chu tih theih em em leh eng emaw han tih viau a kha kan duh a, thingpui te pawh a hmeh te nen tui taka lo tih kha kan tum a, amaherawh chu KTP Branch Committee in ruahmanna a siam a, tin choka pawh an la nei chiah bawk si lo a, chutiang chuan hmalakna tur hi tam em em mai a, in beisei anga kan lo dawngsawng lo che u nih pawn min hriatthiam kan beisei a ni. Umm Pathian hma kun tawngtai. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, he khawvel kan awm chhungin ringtute pawh nitin mamawh leh Lalpa i rawn kan bawlna tur atan mamawh hrang hrang kan nei thin a. Heng kan mamawh te hi Lalpa mihringte sum leh paia harsatna neite tan chuan harsa tak, neih harsa tak te a ni. Lalpa tunah hian Durtlang Branch Kristian Thalai Pawl ten helaiah Durtlang Venglai Branch Kristian Thalai Pawl te thil pek chu tak tak mai an rawn pe a, an lawm a, heng hi Lalpa i khawngaihna, i hmangaihna, i lainatna kan chan a ni tih kan hria i hnenah lawmthu kan sawi a, Lalpa heng kan khawl te Current kal sual avanga chhe thei te a ni. Chung zawng zawng lakah pawh chuan nangmah min veng him la. I Lalpa nangmah fakna leh nangmah chawimawina tur atan hmanraw pawimawh tak a ni a. Lalpa a enkawltute pawn a tha taka thiam taka an enkawl theihna turin nangmah min pui la. I Lalpa rukru leh thil sual hnathawh thleng thei zawng zawng lakah pawh nangmah min ven him sak ang che. Engkim kan tih nangmah ropuina chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.